Heng thil tha lo taka kan him theih nana inzirtirna hmun tha ber chu chhungkua hi a ni. Natna lo kai tawh te, ruihhlo ngo lo vei tawh te kan ti dam thei lo a nih pawhin thangthar zel te tal an him theih nan kan fate i zirtir uar ang u. Chhungkua tha takin hma i lang u. Awle tun tum video ah hianin kan Chief Minister Pu Laldawma thusawi Intensified ICE Campaign Launching Programme a a thusawi hi kan thlirin kan ngaithla dawn a. Politics chungchang inbeisei nih chuan inbeisei sual viau ang a, amaherawh chu tun tum video ah hianin natna a zawng a, natna veiawm ber mai tihdamna vawiin ni thleng an la hmuh chhuah loh HIV chungchang a ni thung a, engpawh ni se HIV hi a vei awm a, a lo kai tawh te kan thin hrik tur a ni lo. Amaherawh chu chutih rual chuan la kai ve lo te he natna ṭihpai awm tak aṭanga kan chhan chhuah theih nan hianin heng campaign te hi thil pawimawh tak a ni a, chumi chungchang kan Chief Minister thusawi a ril tak mai hi inthlir teh ang. Health Minister Pi Lalrinpuii, Pi Sangchhin Chinzah Secretary, Health and Family Welfare, Doctor Lalthlengliani Project Director, MSACS, Health Department leh MSACS thawktute, Zirlai te leh he huna lo tel thian duh tak te inzavaiin chimai ka buk a che u. Thla hnih chhung HIV leh STI dona beihpui thlak kan han kalpui dawn a. Kan campaign chhung hian Mizoram khua zawng zawng tuam chhuak in tin thleng phak hmalakna kan lo beisei dawn a ni. Zep thu a cheng lova nunphung kaihhnawih natna a ni angin he natna kai tam ber te hi chu mipat hmeichhiatna lama fimkhur lo te, ruihhlo tih ching te an ni a. Vanduai vanga kai palh kai palh theih a ni nain chutiang chu an tam vakin a rinawm lo. Mizorama hmuhchhuah 60% hi condom tel lova sex hmang te atangin a ni a, a dang 30% hi ruihhlo vanga kai a ni. Hmuhchhuah zawng zawng 90% te hi thalai kum 14, kum 15 atanga 49 inkar an ni nghe nghe. Tunhma chuan he natna hi khawpuia thalai awm tha duh vak lo te kai tur emaw kan ti deuh thin a. Vawiinah chuan thingtlang khaw lamah pawh kai an tam tawh nia sawi a ni a, kan ram khawi hmun mah hi a him tawh lo tihna a ni. Natna kai leh kai lo te awlsam taka hriat zung zung theih an ni lova, Mi zawng zawng thisen kan en dik thei bawk si lo va, hmuh theih lovin a darh zel a, Nako lamin an chhut danin Mizoram mihring 2% point pasarih pathum te hi HIV kai thei an ni an ti. Kan rilru tihah zualtu chu he natna hi a kai hmuh chhuah tawh mi 633 zet te chuan ART damdawi an ei lo va, anmahni pawh chhui zui thei lo va an awm tlat mai hi a ni. Mi na kai chhan chu eng pawh lo ni se, midang hnena a darh zel tur kha kan ven ngei ngei a ngai a, a kai mek te chin kan hriat a ngai a ni. Hei baseline survey te kalpui a ni a, chuta in test nan chuan, Pawisa chawi te a ngai thin a, hemi atana sum tul ang hi sorkarin a ngaihtuah dawn a. Vawiin atang chuan baseline survey tihna zawng zawng hi Mizoram pumpuiah a free in kan ti tawh dawn nia. Health Department ah hian Chairman nihna pali lai mai ka lo nei a. Pakhat chu ZMC ah Board of Governors a nia, ka ni tih ka hre tlai khawp mai a, a chhan chu an lo thut ngai lem loh vang a nia. Tin, vawiina hei kan hun hman mek H lamah hian ka lo ni bawk a. Tin, Core Committee on Ruihhlo Do Pawl tih hi Chutah chuan Chief Minister hi Chairman a lo ni bawk a. Hre loin rei tak kan awm a, a chhan chu kum tam tak an lo thut ngai tawh loh vang a ni. Chungte chu kan han ti nung thar leh a, tunah hian chak takin hma an la chho mek a. Tin, State Level Committee on NHM tihah pawh hian Chairman ka lo nia, chin deuh lawk khan ka hre chhuak a ni. Heng kawngah hian hmalakna hun rei tak tun hma lamah a lo awm thin loh avangin Committee pawh a lo thu ngai lem lo va, a Chairman ber pawh in kan lo hre lo thin a lo ni a. Kan han hre chhuak a, chak taka bawhzui zel kan tum a ni. Heng kan thian chhui zui theih lova awm mek te hi an hnaih ber ART Centre-ah lo in report thuai turin ka ngen a. Tupawh HIV kai nia inringhlel kan awm a nih chuan rang taka in test a lo inhrechiang vat tur leh Kan lo kai palh hlauh a nih chuan a enkawlna damdawi lo lo la zui ngei turin ka ngen bawk a ni. Chu chu he natna laka kan ram leh kan hnam kan humhimna tur atana tih tur pawimawh hmasa a ni. HIV kaite enkawl turin sorkar kan inpeih at reng a, District Hospital tinah ICTC leh ART pawh kan nei vek tawh a ni. Mithiamte sawi ang thlapa ART damdawi an ei hian a sawt em em a, kum tam tak tak an dam zui thei thin. Nu HIV vei mek te pawhin him takin fa an hring thei. Nikum chhung pawh khan HIV vei nu 120 ten fa an hring a. An zinga naute 118 chu HIV lakah an fihlim a ni. Tin, kan thawktute hian HIV tuartute hi damdawi an pe ringawt lo va, nitin nuna harsatna leh rilru hahna te chenin duat takin an enkawl thin a, an hlawkpui em em thin. Mizoram hi ram nuam leh ralmuang tak ni mah se, a awmna thu-ah ruihhlo tawlhrukna kawngpuiah kan awm a, theihtawp chawin han bei thin mah ila, za a za tih rem hi a har hle. Supply lam a awm miau chuan han tih chhin mai te kha a awl phah thei ve a. Chutiang kara nung kan nih avang chuan kan thalaite ruihhlo laka lo fihlim tlat turin ka ngen a. Tih chhin chi a ni lo tih hi lo vawng tlat ang che u. Tin, ruihhlo bawi atang mek te pawh huaisen taka thlah ngam turin ka ngen a. HIV laka himna dan te lo zawm tlat bawk ang che u. Mipat hmeichhiatna hi nupa kara hman tura Pathian siam pum khat ni tura mipa leh hmeichhe inzawmna thuk tak a ni a. Korin thawnkhat bungruk chang sawmparukah chuan Nawh chi zuar zawm chu amah nen pumkhat an ni tih in hre lo em ni le? An pahnihin tisa pumkhat an lo ni tawh ang a ti si a tih thu kan hmu a ni. Chuvangin ringtute tan chuan nupui pasal inkarah chauh ni tlat rawh se. Tunah hian HIV natna tuar mi singkhat sang ruk 270 te enkawl mek an ni a. Kan thawktu Health and Family Welfare Department te, MSACS te thawhrimna a fak awm hle. Mizoramin kan peak level kan thleng tawh nia lan avangin HIV kan kai hmuhchhuah zat pawh a tlahniam chho hret hret tur a ngaih a ni a. Engtikai emaw chuan a darh zel tur hi kan la khuahkhirh theiin kan ring a ni. Chu dinhmun kan thlen theih nana pawimawh tak mai campaign kan tan dawn a. Kan Deputy Commissioner zawng zawng te he hmalakna hi lo ngai pawimawh turin ka ngen a. Thla hnih chhung hian a hre tur chi zawng zawng ten lo hre ngei thei se, kan booklet ten in tin lo thleng ngei se ka duh hle. He natna kai mek zingah midang ten an kai ve ang tih hlauha tih hlauha theihtawp chhuah thin tam tak in awm tih ka hria a, inchungah ka lawm hle. In hmalakna hian kan ramah rah tha a chhuah chho mek tih pawh kan hmu. Rawngbawlna ropui tak in thawk a ni tih lo hre reng ula, lo chhunzawm zel ang che u. Tin, Kohhran leh tlawmngai pawlte nasa lehzuala hma min lakpui turin ka sawm a. Mipuiten Kohhran thu hi kan zawm that thin avangin Inkhawm tam laia han sawi chang te pawh awm thei se, naupang Sunday School ah phei chuan uar leh zuala sawi thin ni thei se, a sawt hle in a rinawm. Hman deuh lawk Pathianni chawhnu ah Zarkawt Kohhranah. Tleirawl inkhawmnaah hetiang lama thawktu pawl khat nen sawihona te kan nei a, chu pawh chu a tangkai khawp mai a. Foundation for Free Drugs, Foundation for Drug Free tih ho te an awm a, chung ho nen chuan kan thawk ho ve, kei pawh member ka ni ve a, tunah hian program hrang hrang kan duang ve mek a ni. Kan. A sawi zawm hmain kan ti tawp lawk ang e. HIV chungchang hi a vei awm viau mai a, ka awmna field chu a ni chiah lo, amaherawhchu awareness te pek a ni thin a, tin kan hmelhriat te tawngkam atang pawn kan lo hre ve thin a ni. Kum sanghnih 18 kha ni tain ka hria, ka hre sual mai thei a. Tichuan kum 2018 kuma HIV positive kai thar an hmuh zat kum chanve chhunga an hmuh thar kha kum 2017 kum chhung zawnga an hmuh chhuah ang zat kha an hmu chhuak a ni an ti. Chu kum 2017 an hmuh chhuah zawng zawng zata kha a kum leh kum 2018 a lo her chhuah chuan kum chanve chhung khan khatiang zat kha an hmu chhuak an ti a. Chuvang chuanin ka lo ngaihtuah nasa ve em em thin a hemi chungchang hi. Heti ang taka pung kan tam a nih chuan eng nge kan hma bak hi ni zel ta ang? Coronavirus in min rawn run a, nitin mai kai thar zat te a rawn puang thin. Khatiang deuh chiah khanin HIV positive kai thar zat te hi tarlan ve ni se tha ngem aw tih te pawh rilru a lo awm rum rum a nih chu. Identity va phawrh chhuah sak kha chu thil tih chi ni miah lo. Amaherawh chu vawinia hian engzat in nge kai thar tih hi kan hriat zel chuan ka kai ve palang a tih mipui rilruah, thalai te rilruah, thangthar te rilruah, nupui nei tawh te rilruah te, maw nupui pasal nei tawh te rilruah te, tin hetah naupang te rilruah te pawh tuh a nih theih nan khan hei hi Daily News angah te pawh hian han chhuah ve thin se la aw ti kha ka lo ti deuh thin a, amaherawh chu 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 thil tha ber a ni ngem chu ka hre hauh lo, amaherawh chu khati lai ka lo ngaihtuah danah chuan hetiang hi coronavirus vei zat an hmuh chhuah zat a ni a, amaherawh chu hemi aia tam zawk hi HIV positive hi an ni ngem aw tih te pawh keini a field a cheng ve lo tan kha chuanin ngaihtuahna khan a lo awm a nih chu. Engpawh ni se speech tha tak a niin ka hria hei. Kan Chief Minister hian a sawi tha tak zet a, hemi lampang control hi thil tih mak maw niin ka hria. Thil tha tak a ni. A kai zat number te pawh hi han tla hniam zel thei ta ila a duhawm viau ang a. Mizoram hi India rama a ber kan nihna hi a lawmawm loh thei khawp mai. Social media platform a sawi lan chi pawh a ni kher lo thenkhat te phei hi chu pawh ni se ngaithla zel phawt ang aw. Kan tlawmngai pawl te, association hrang hrang te pawh member punkhawm remchangah lo sawi fo thin turin ka ngen a ni. Kohhran leh kan tlawmngai pawl te tel lovin engmah kan ti thei tak tak lo tih kan hria a, ruihhlo do na lama hmalakna phei chuan kum tirah khan kohhran hrang hrang thalai te leh kohhran hmeichhe lam te kan lo sawm tawh a. Kan tlawmngai pawl lian ber yma phei chu kan inngahna an ni. Heng thil tha lo taka kan him theih nana inzirtirna hmun tha ber chu chhungkua hi a ni. Natna lo kai tawh te, ruihhlo ngawl lo vei tawh te kan ti dam thei lo a nih pawhin thangthar zel te tal an him theih nan kan fate i zirtir uar ang u. Chhungkua tha takin hma i lang u. Heng thil laka kan hnam a him theih nan hian mitinin tih theih tawk kan nei vek a, mawh kan phur vek a ni. Intensive Intensified IEC Campaign India hi hlawhtling taka kan kalpui theih nan thawktute zawng zawng duhsakna hlan chungin hlawm takin ka hawng e.